Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tunjum video chuan American Christmas romantic comedy film Falling for Christmas ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang mi hau Fanu Duat Sual apian tral tanga nula puitling wai ani nu thleng po a ama kut zala engma tingai lo siara inun hi mitam takte du thu sam chu ani nge yang adu apiang ti saktu nei zelin a room view po anwam na ro e alandan chuan mi ho saton tu apa chuan espen muna anski resort changkang zet mai chu akuta ada mak mai bokani akal na apianga boypui tu tur assistant nein glam team te thlengin anei thlapnia thuam no ala ni se khovela brand chale manto ber bak a in bel ngai lo abial pa po hi ama ang thowa chungte duat sual ve thoni in ani ero influencer ni in social media lama alar hlea follower po anga hle ani heiwang hian social media lama chuan anun engkim pholangin a boypui berle a vei ber ani bok jeka ron lang ve nolin siara ipa Mr. Belmont apui na chu dilatuma ani eroin min bia kidu chuan itlan chakanga yang alauti mak mai phathereng ma se ai u zok ani na jeka chuan achak tir ta zok ani hemi nu hian jek chuan ti puina hun rem chang muthein a resort tu chemek tan chuan a chan puina andilani skit hiam tir te tan a resort chu achangkai hle thu te soin an thiam bel hle nuwa I resort changkang zoka anron in swan vele china chu wangin bankruptcy wanga katluk chhia chuan nang poni twar ve ngei don nin alangani tingyal ma se Mr. Belmont eroin atui pui vak lo thung heti mek lai hian Mr. Belmont Fanu Duat Sual siara ipo abial pa te ta mutura nal taka indwangin a chhelo hle jekanen chuan in supalin athuam hnuman to takte chu abal deu pha siara ipo an lung ni lo hle ani ngai dam dil ngal mol jeka chu agar tho chuan annam kyang zui nok mai hemi nu hian siara I chuan abial pa te ta chu apa hne na in mel sha tir ve in social media influencer follower nga ti vel enga te vak ma angai lem lo Mr. Belmont chuan chutiang ringot boypui chi chu makpa atan a it lo hlena a ma se afanu mangai ane chun hlimna ber ani miau si awangin du lo lutuk ang chuan alang du bik talavani Mr. Belmont at resort ngai to a te tham tak an resort lama kirle ta jeka po afanule apizon te chuan lo chonin alandan chuan jeka hi nupui sun to ni in anupui boral na chuan kongtam taka anun alangong hle boka annu pa a anti dun chin thil tam tak phei chu ati zui du mya to lavani apizon hne na chuan anbe se na top nei chhun pa ho sa ton to Mr. Belmona a mu chan chin te chu soin a hloh cham thu te a shil nu in apizon po chuan beidong lutuk lo tur le chong chai tam zwal sau tur te in a shil ve ani resort changkang lama po Mr. Belmont chuan car khatvel azin chwa don thu afanu chu shilin alandan chuan siara ipo hi atet laya anu thi san to ni in hei chia hi apan adwat ngoi chan bo hi ni in alangani relo te nuwa chuan siara inena chuak dun tur te ta po ron thlengin social media post tur thala tura tlang lon dun antumani siara ipo in anwai thok ho hena chuan tibuai e lo tura thu pe makin te ta chu azui chuak ve ngala lelama jeka po in a resort a ron thleng te chu wa chwa pui ve donin tuma roina tur nei ve ta lo chuan ama in engkim ati ifek angai bukani siara ite po in antum ram chu thleng dunin kaltlang phal to lo na hmuna te chuan chak takin anin phurle ta vok maya tlang chi pa thla anin me sak zui mol lain te ta chuan in nei puya asom ta thut mai ma se social media influencer ti taka anin hual na zong te po chu content atan amang du zel mai ni heti mek lai hian jeka fanute chuan adu thu sam in ziana tar moi chu Christmas tree a chuan khain chu vele maktak main siara ite om mek na vurtlang chip lama chuan thli atle zui ta chia maile thina tak chuan siara ichu tlanga changa len thla in te tapo abang bik lo thui tak alum nuwa thingkunga alu in ta zui pop siara ichu ni khoshelawa om ngalin
chulai mun lo pal tlang ve mek je ka chuan van nei thak takin aron hu ve cha mai boy pui ngalin damdo ina ashwai ngala ma se poi tak main accident atu awang khan sera I chuan a hriat rengna engkim a hlo zui ta a tunge ani ti tak ngial po a sheto tlat lo tunge ani ti hriat na tur eng thil ma kol anei box si lo wang chuan an mang angtlang hle bokani police officer chuan muntina Christmas chol man mek ani to awangin I chung te jon mu chu thil har tak ani ri dona chu wangin chol azo ma chu damdo ina hiani omri phot angai dona ni ti in thil omzia chu ashila ape ilo zia a mualai na je ka chuan an resort lama omtiri chu chazo kina sha a doctor po chuan damdo ina om ngut ai chuan nun phung pa ngai ang dewa I om theina hmuna om chu I hriat rengna neile le theina konga po achavia wanglo ti ve in je ka rot na chu cha alo ti hle ani ama khan lo in tong to ma se kha mi chuma atar mit bun lian lutuk le alukhum par hlai lian chataka wang khan je ka po in tunge ani ti hi ashabik lo ni in alang ti chuan je ka te resort lama cheng very tour siara I chuan apian na nulama avoi khatnan thom numan tlom brand mumal po nei lo chu a in belve alo ngai ta lelama abial pala chu vurkara chuan lola bo ve mekin awa nei siamin inte takte chu amulo chu ina cheng pa upalam to raw chuan chata kalo dong songin coffee in puya te chuan alo som hlau bokani mi ho safunu ani ti la in theng hil ri tlat siara I room view te chu adang lam to hle a anun man mek dan chu a theng hil tak anun nen chuan a in person hle ti a shavek theya ma se tunge ani ti tak chu a hria chhuwa thei box si lo wangin ti wak ngai na ero alawang hle ani chuti mek lai chuan je ka fanu churon lu thutin ming nei lo nga tom ai chuan ti in anau te lem ming hawa chuan duat thantira sarati chu a minga tan a thlang zui bokani in hnuailama in zui thla in siara ipo in a ming thar te chu an shil ve vela tuk chuan tur chu siam ve ngu ta tumbok mase engma tingai lo ti taka a hlo cham chiang hle thung je ka chuan siam chhun zom sakin mi hau sa ton to fanu duat sual chuan avoi khatnan ei tur man to turu uchuak lo minol pui ei angchi te chu ei ve ta boka tuyati fu bokani hotel lama po siara I hnuaia thokte chuan an pi ber chu a om lo ti she chuakin angai na an shelo tlang tak zet lelama te ta po vurkara chuan lo la bo rengin a fin ve roi pala chuan a ei tur chu ama a indap chop ve mai turati makin ani ang nuam sataka oma sham lo ve taktan chuan a upur om ve te angle resort lama po hloh faroi na tur ane miaw lo wangin engkim mai chu je ka kuta chuan atla fai vek maya sera I chuan pui ve te tumma se engma tingai lova selian tanafam chuan engma thok thiam ve der mai box silo pui chu soilo ati buai zok ma ni in alang hial in suk tura surf zong atel vek nu chuan je ka fanu sam te chu khui sakin chuti lai tak chuan maktak main atet laia anu in asama khui sak chin lai chu ami thla a mutlat mai ma se chuti lai tak chuan a surf tel nem luat wang chuan boina te naw thlengin je ka in sum zo lo chuan a hauta a ani shiom ti po chuak zui makin sakor ne na te chuan ke chu engkonga ma hian kalak tlak ve lo ni hi thingfom em chu ka thiam ve ang chu mo ati a achong ri chu in chung lama om je ka chuan alo she phavek bokani chuta thingfom tum sera I chu tol thole in je ka chuan ava buai pui ngala anruala Christmas lom na tura kalve tur chuan asom bok sera ipo in remti in amun chu amoi em wangin nuamati zui hle bokani titi dun zui lo min jek chuan anu pui boral to thute sumlama har satna na men lo an to me ka wanga an resort po chu shal hial angai chep arin to thute apu zonin anin nei thil pe katana apek ani awangle an chung ko in ro chun zel thil hlutak ani awanga shal ashe thute thleng chuan ashil ta vekani chumi nu chuan Christmas lo thleng tur lomna pui chu nei ni zuin an khomeyor chuan thusoina hun te neya hun nuam tak an man tlan nu chuan hozai rel ta in jekle siara ite chu an ti ti chhun zom le a je ka ngai na to tak zet siara I phei chuan
ka hun liam tonga khan kala tong lo che ani nge yang a chan chu tong che ningat ila chuan nang ang mi pachatak hi ka theng hil thei che ka ring lavani ti ati to vela a thu soi chuan je ka po ati hlim hle ti alang reng mai je ka to na luang liam chan siara i mu chu chazui sur sur hle in a khum te chu asiam ve de uthapa rong bol po athiam ve chan to hle a in suk te ne lam chuan a ne so ve ta viawani je ka te chung ko bula chuan a hlimin nuamati tak zet to ani ti chu hairwal ani lo bok engkim ti tlangin engkima je ka chuan a hnunga dol zel boka siara itan chuan a thlamwan thak ve te angle an resort a chol to chin zong zong te thalak en le sumlam har satna awanga shalmai a chul mel si awanga je ka pi zon lung chhia chuan album chu siara ikuta hlanin ain zo huna da chale mai turin atia da chat atum na lama siara i chuan Christmas ornament monu lem chu muchhuakin je ka hnena chuan an tar chhuwa velo chan azot zuya ani chuan kanupui nena kan le ni a min kalsan nu achang khan kala chuak du talavani ati nu chuan charity event a chwa don thua shil boka ama po eng ani big lo laya midang chanpui du na ril ru ala pu cheu mai chuan sera i ril ru chu a hne zui tak zeta akal pui ve ta hial mai ni chu huna lo om ve nu pakhat chuan je ka chu ami sha to azonga felber ani thulo shilin ani hi omlo sela chu kan charity hi khar ani dai to ang mitam tak puin organization tam taka donation ape bok chinani atina te chu siara itan chuan ngai thak anwam tak zet in a ho nu phei chuan jeka adu na chu tilangin mu atumta mase jek eroin du lovin ti shi lawang pasal hwal nei lai po ilo ni reng theya ti in asiat na hlau lai chu rem changa lo man sak ngot dikin ashelavani chung te chuan atona siara i chu alwan liam tir tol tol mai si atuk zinga chuan an resort von him ani thei dan tur ruwa man na nei siara i chuan je ka pizon le afanu te chu shilve in he hmuna lo thleng to mi khwal te achang hian donation khonila atia mase jek eroin arwa man na chu apom pui ve haulo pafel takni ma se mani a indu tok ve na awang chuan an mi khwal to te achanga poisa khon chu adu thei chak lovani chu chuan intirwa man na nei chave tak siara ipo chu ti hnwal ve roin alom lo angreng hle ani chung vela wanga mut fuwak bik talo je ka chu api zon chuan ti ti puin ka fanu I mangai ziale I duat zia ka sha asin mase tuna chuan om tolawa chu awang chuan I thin lungkong khar kha midang tan I khar thla tur ti na ani haulo I du danin inun mangchun zomla keipo in kapompui thlap zelang chiti in tlangwal chhale turin adu sakni te po inalang je kanena an thuin mulo wanga in swa san mai tum sera ichu je ka fanu chuan ui bet tatlatin je ka po in malampan a in ring veta ani ti sha takin Christmas ornament po chu aron tar chuak tawanga tin chu mai ba ka sera irwa man na po chu apom pui veta ti sha takin Christmas Eve party man pui tura somna leaflet te po chu an sem chuak ta chur chur mai ni heti mekla hian te tapo vurama chuan latang rangin a chen pui panen po anin po chave to hle ani mel azin na changaron kir Mr. Belmont chu afanu omlo thu chuan chong hle in a hnuai thok te chu zong munghal thwai turin thu apengala police te puina in te to omna mun bik chu an zong humai do ni te po in alang party na hak tor shelo tak siara ichu je ka pi zon chuan thuam no thar moi tak aron pe hlau mai police te zon mu tak te ta hne na Mr. Belmont chuan afanu chin chu azot ngala tet la chuan a shat big lo thu soin to swal an to dan kim chang chu a shil nga zung zunga a thu soi changa thil ni thei lo chui don thiam police officer chuan a om na mun chu kashia in ka ring alo tingal chat he je ka pi zon thuam no pek moi tak in bel siara ichu anal bokaniang je ka po in mitla lo chawin alo thlir dau dau mai lam dun zui na pin in holo ton ti sha tak lai deuh chui chuya an lam laklo lai tak chuan mayor howin an mi som ho chu an ron in zui lu ta dum dum mai le resort ta lo thleng ve to chin chu an tam tham em awangin an chanem angreng hle bok e in tur tui nai tak tak eya hun nuam tak an man ho mek lain jek chuan thu soina hun chu nei tumin
anti ve zuaw dona ma se mi chanpui tu zok ani chin laya midang hne na chanpui na handil em chu she hle in thupuya alut lok theilo chuta rin lo tak main papakhat chu ron pen chhuakin mana kan chungkwa in kan ron thleng ve to a ka fapa po a thlonin skiing ilo zirtira kan lom hle ani chu wanga ka lom thu soilet na he che khi minpom sak sham ro aron ti tamai chuta nu patua khatte churon pen chhuak vele in honeymoon man na tur po neilawa kan omlai khan in resort a hian a thlonin milo thlentira lom thu soinan kan thil pe khimin pomsak ve sham ro ti in poisa an ron pele chumi nu chuan mayor ba ka midang zong te po chuan sumle paya an chanpui na tur poisa le check zong te chu an ron hlan ta tlwar maya chu chuan je ka te pa fa api zon le siara ite chu tihlim tak zetin lom thu soi ngai na po an shelo zok hialani je ka chuan siara ichu kalkhom zong te hna chuan melsha tir zuin anun thlak danglam vek tu me chedanglam tak ani thu soya thudang poimo tak soile atum lai chuan apa le te ta te ho chu police hovin anron in zui lu ta dwa maile siara tia an ko rualin ani po in a thengil tak anun hlui zong te chu a she chuak le chan don ta te tan anin hual to thu te a soi nu phei chuan engkim chu a she chuak le ta vek maya tlanga changa tla ani ti te je kan anun na a chan him sakani ti te thleng chuan a she chuak le theita ani Mr. Belmont po in je ka hna chuan a fanua chan him sakawanga lom thu shilin siara ichu an chua pui zui tanal nal mai ni thil thleng chuan je ka te pa fa le apizon te chu chong hle in ati shil haitlang hle a ma se en liam tlok bak ti thei an nei ho silo ma se maktak mayin anun nuam sapa ngai taka kele ta siara ichuan je ka te chung ko kianga aom lai hun kha ngai tu akir bang thei ta reng lovin je ka ne na anin kar hlim om tak te chu ami thla an cham zui ta tlat maya an jing a chen laia a thil chin thin tam tak te chu chom zui tlat bokin a khum siam ve ringo te chu anwai thok ti ho chuan makan ti tok em mai ni thuam no man to utsuak po in bel du to lovin ei tur man to te po chu enga tan ma ti to lova a ei in tur po ama in ain siam chop vek to ani an resort lama khohar tak om mek je ka te chung kwa po in press conference a siara I thu soi TV a live mek chulo thlir ve in ani chuan North Star a je ka te chung ko chunga khan lom thu soi ka du ani anni khan thi mai tur kha min chan himin chen na tur in le nun nuam tak min pe a an ma ni awang chau khan ngai kalo ole thei pha ta ani chuwangin an resort nuam taka son thleng ve cheu turin ka som du cheu ani ati a khovel mi hausa zinga minglang phahial khopa mi challang fanu ani awangin siara I thu soi chuan na athok chacher bokaniang je ka te resort phone chu arenghal chwa mai chumi hnuwa te ta thu soi kanupui hual nen hian khovel kan fangdon ati na heroin chople chilin je ka mu chu ati danglam ngal vek afanu te chuan he Christmas a hian katan engma du ka neilo ma se nangma hian I mangai tak nei thela hlim takin omve thei tola ti hi ka du thu sam berani nangle siara ite ka mu cheu khan chu thil chu ka mu in ka sha ati ve tarwa heiwang hian je ka po in ngai to har thut ni om takin siara I motor chuan man mo takin atlan chuak ta ngalani heti mekla hian siara I po in apa hena chuan olsam taka akuta da atum hotel chu enkol adu lo thule ama kut ko ngeya napa ngai jok thu adu thu shila afanu hlim na chau ngai poimo apa po in arem ti puile nge siara I publicity pe ka wang khan je ka te hotel lampo alon zui ngei mai booking ti antam em wangin phone calls hangin apizon po chu ain dai meu lo ni berin alang lelama siara I po in apasal hual te ta chu mu in anin hual na zongbun chu apekele tadai maya anin card chu ati top ngalbok mase social media lama larbak veinei lemlo te chuan tuarshan haulovin kanin chen thu hi post ka siam thengem atilek chau mai nya mole hemi hnu hian siara I hmutum
Jay ka te pa fa le siara ite po chu in mutangein Jay kan ilakal lo mo tia azona chu siara I chuan khoya ma ka kal don lo heta ko don inge heta iron ti zo ka ti na zot let ve kewa Jay ka chuan nangma awangin booking ti an khat vek to asin ti vele in chu vele siara I chuan ani chuan puitu min mamo don ti na ni chu ba ka kapa po in fan pek cheu remati to a resort po chazo ka chei chata ti changtlun thei ani nge yang ati lai chuan Mr Belmon le J ka fanu te chuan ron zom vele in an hlim tlang zui ta hle ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video to thlenga mi lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ole